小熊带着星星走啊走，的敲门。听口中的苍兰石。尼克斯治疗进度已超过50%。Ti chuan next ability tam tak chu virtual papa. Thodep chungin lin khi pon alo en. Ai ability zinga pakhat extraordinary fertility zone thlen chuan alo yip deuh choi mai. Ani lo sham ro tina in bemol mol. Achan chu ability chuan nawa pai tir thei wang ani. Ma se van nei thlak deuin apia chia chona top chata tlema arai lo chawani tuna ability thar chu erosion of darkness nin next original power god's power zinga poimo berani amazon star mumlian vaklo khoya tum chu tlakewa next descendant a thar chuan lo charvat ani hi god of outer space ani god ni ma se nau pangtel ani ya a power polam hang thiam lo chu tiang bokin next descendant ve tho card po ani hi god of destruction ani ve thung star anin chu lai chon next chon lo la sang batin hemera next descendant ve tho goddess of morning bula chona thutir deya e thar chu tumbur mai ma se saba moi tak hen lam churon panin chu chon e thar po ti hlim hle snow tam tak hieron tlaboka an vai chuan an hlim tak zet next gen descendant paruka nei boka Aether Hemera Karte mai baka Atropos first sister of three fates le Lachesis second sister of three fates Keris god of ghost ten ni chu tianga hlim takanum lai chu tra na hian aron chunjom vata and next descendant zongzong chu ancient god char sun ghost te chon an tha sak vekani next chuan atur hlea goddess meu ni ma se thla te chan turin ti the nei bik lo ti chuan a mental lampon tur hlein ril rulama chen lo na nei pha ta hialani linkin next sun kal to mu chuan a lainat hlea pui the na nei le nei lo zot and next chuan phubala ka du thuron soin ma se la hun ri lo aron ti chuan lin khi ability nei thar chu nge ni kan en le lokang ai ability thar chuan thil nung zongjong chunga thunei tu ni na pe a heng hun pui pali ni pui fur fawang thasik chunga hen thunei na nei ni azalen takin ability chu mang thei don boka hello po time control the na power anei bokani chuan ama ti boy tu om chun chuangai tu na chawani don bokani alan dan chon hawin lang ma se he ability hi poimo hle a amba ka heng season pali te thunun thei tu ability chu ability ro pui takani ti chon chua thovena du le du lo next azor vata next pon lo rem ti na in ti bo thut alin khi ti khovela chon chuak dain a thlir wanga chu khovel chulin khi lalram god kingdom ani chuaring ani ama selin khi chuan a god kingdom ani lo thuron soin khovel dik takani thuron shil pon chu chu enge angati azot boka and next chuan a borok chu wat deu hleka hriat thule an chena in chu nuamati jok thu lo shil ma sei god kingdom ang thawani ya chu wangin ka ngai na ni aron ti alin khi chuan khopui chung chu fan kwal pui du hle ma se an training camp chu chu san theilo thuron sei boka and next chuan I god kingdom a chune du hun ai chuak the rengalom halo ti ar sitam tak choron ti kwal papa chu twinkling starry night ani akal du na hmuna tak chona hruai the thu hril bokin an bozi ta mak mai chu tian next sina god chawra ti chua vel le wan te pon god chawra chak tak lo chuak chon lo hre the ancient god char te pon lo hre chiang hle a an throi tu pa ber chuan and next griso pathian le bok mo aron ti mundang daya chon no pang pakhat hian tui chunga sakor hi lo khal meka
an ni pon next chuan lo hre the ni aura chuan alam chu chak takin a master chen the supreme human master tia hriat nen chuan anon pan lelama lin khi chuan an next chuan chen na hmuna chuan in hruai tirin anawi te khan tuk ver lam churon bau vak vaka ajin pon anoti ke chu charvatin awi te chu hau mol mol anu te ponai na pal chu hlawin ron pui tum vata ma se ajin chuan ngai tu amani lo thu lo hril anu te chuan a u chu chhuna ti hle a adam tha e mang chumo ate zui wang wang mai ajin pon adam thange yang ngai tu amani lo alo ti pon lama next chuan boya I thian te mi tin ron zot lin khi chuan ni lo ka chung kwa tian ni aron ti amui pon no limits mang chuan an in chu lo sil le mek boka lin khi te chu mu lo lin khi pon le du to thur hril boka ti chuan an in ti bona hmuna tak khan an le ta ni ajin chon gwa chan lo kal ni ti lo hrewe thei reng mai aulin khi chuan a zui ti hre thei boka engwanga ka ulam tang nge ni le ati sap lin khi te le ta khan ma tak wan khalo ve reng mai next chuan I thian thomi tin lin khi zot lin khi pon o ka thian ang thoni alo ti wata wan pon a mingle ani na te ron soin next chu tunge ni aron zot next pon a minga lo hril wan chu phodeu zokin able chu mang the mai turin in ring hle chuta goddess of darkness nix mo engti tura local ngei ni aron ti next chuan afa pa zong tura local ni thu lo hril wata elin khi pon lo hril fia watin ania agent zong tura local ni alo ti wan chuan ani chuan mutai am tin nix azot len khi chuan o alo ti wata ani chuan tunge ni ta alo ti le lin khi bok chuan ama ni thua hril chu thu chuan wang thong hle a chan po tu go chezen ni thei tu man lom lo wanga ni chuta lin khi chuan next chuan le thei to thua hril next pon lo rem ti bokin local le wat turin lin khi ti sapa a bo zui ta ni awan chuan thilom zia soifia wat turin lin khi ron ti alen khi pon ron salut thlapin next bracelet abo thu le anzon mo sak turangen thua hril wan chuan bracelet moti sapin zon pui turin min ngen ti nami chuan tu go chezen chuini tak takem anda sia hian chu tiang record engma lom hleinem tin zo na nga khermai alen khi chuan tuna chuan om tolom tu go chezen aron ti sapa ti chuan an history avai khatnan tu go chezen chulin khi soldier number 039 ani thu chuan ziak takal mai a him jok nan da sia tanga chua tir lok turani hei top secret special staff te che hriat turani tin an ziak bokani tongji te pon nik saura a bodei thuan lo hrewe chia a master chon le mai turinati tongji pon sakora herwata an local na lama bok chuan an le ngal an ni hian chen go charge mi le sa an ni velo ni om takani ti chuan soldier te chuan in relax na hunan nei ve theita senjao chu baili te chuan mong su ji hian lo pechor thin rim hlein am baili be tum ngal ma selo in safia zat zatin mong kham ti re na thatakani thu lo soi zuwa senjao chuan a thu soi chu oi lo na samai yoi lo chuan so en la aron ti kawan chuan a team te chu lo malis meka a poina tak chuan a met zung an na chu dam hal song mai len khi lam chu pan le themin fengchi point jiangjin point da zui point tina met le zunga len khi pon kadam song in ka hriaron ti senjao chuan a polte pathum chu en wangin an nang ni pathum chu le engtik lai nge kha panin khanin loin kom ngai man viawa ati bung hut in lakul pa pon nuamati mel hle maya keipo ka dar hian na khop mai ma se ka taksai mi pa tu manan khoi turani lo ati lai mek chuan kawan chon hnung ron zut puatin
bing feng point daju point tiang jon point tinaron malis thuai mai chu vele sen jawana chu dam song songin tui phone moi tak le pangpar moi em mai te chu muzung zunga mun nuam taka omang mai hian in thebokin ana chu dam veka atira malis duro tu khanuam ti berbera chuan tangin aro puilu tuk aron ti atim te chuan kan ti reng kha brother sen ti khani khoi lai nge lana anlo ti clear heti lai mek hian ancient god church te pon followers ho chun lo ko khom ve mek boka mun changa chuan in semdar zungin thupek chuan ngak taran mai mi puite chuan tu tingen nian thelo an thelo mai ponilo anula then kha chuan max wa pakha chu chhelawan lo ti hle ma se chu mi jan chuan thil duam lo thleng ma om ri lo an lo in lan na chan po nik saura an lo hriat wang khan ni na lang ti chuan atu ga lo in her chuaka soldier te chuan an instructor te chuan in elpui don ani am baili chu phur berbera tangin skill ekma nei velo ma se hausakna chuan fan sanga tir hle an hosa chuan tang bokin in tum tur te chu puang zunga amoli chuan an instructor anguji weapon lord anti bok chu silai ka ael don ani ka wan chuan single barrel killer instructor chenlin tumve thungin senjau pon the fierce hero instructor ganding chu tum don thung chuanlin khi tumpui tur chu shot master instructor hanli khani ti chuan in elna chuan tran ngal an thei to ban chhuat thewa an instructor te chu hne nge yan tum tlang hle heti lai hian mui te pon an bes chun lo pan meka an head instructor wan mutura lo kalan ni an lo kalna chan po soldier zinga chun spy an oman rin wanga ni ma se wan chuan an security le an soldier te chu mirin om tak nia hriat awang chon tu ma spy an omaring lo ma se mui chuan ancient god church member te chu kan jong chara ma se kan chon mu ma chein ni zan khan an bo manani chuan sau pinge khan spy chu instructor zinga hian anom ngei ti approve to bokani chu wangin hebe sidin mun hlaum taka ding meka an target in ni mekani aron ti awan chuan lo hel hlein idu danin jiangna na kan base kan sona tuna kan security hiron soi sel lemo instructor zinga hian river ram somni ai tamba kanum ve boko ke hi roi tu ber po kani kan zinga spy alo om tak takani chuan kan jong chuak nge yang ma se training base chu asanemo training control na chan tur ka hrelo alo ti ve si amai amui ve thung chuan ancient god church member te mu turanam lo ke ni thlamuang taka kanum lai hian thlani chung jet chuan no in bo sai char to ti na ni ambaili chung kwa te tangina jong muthe chuan loman thatak an pek tur thu kan dong boka amma se tu man an member pakhat te pok an jong muzo lo chuan lin khi dual god sejen ani tian hriani vai chuan ati man chia eng tin nge kan top secret hriat thei sau pinge bok khana hril chemi alo ti tuar mai amui chuan soldier tharlak lama che khani ril rui da ni chu tiang lamai ril ru ilo sengna sa hle ni chuan an sahim na poi ngai to tel turani he mun hian ta na himlo kan thiar chowatan ngai ani kan mi mol ho kha eng tik nge an lo che chodon ti kan threlo alo ti ve thung wan chuan min jil ve deuh ti na mi ireng en chon khatianga min tong khum ngam tur khai ni lo alo ti let ve saka amui point sum thei to big lo head instructor 1 nang ne na ti mai tura local kan ni lo a ti rum mal mai pon lama ve thung chuan an instructor te chu hne nge tumin thei to pan chua meka amoli chon fans nga berin am baili pon alo awna samai anin elzel nu chuan an instructor te chuan da nil hne hlea an rin ang nge in soldier thar te chu chak zok an nita ti chuan in elna chu zawin ne na roi kil tur chuan an tlan phei supa ama se thupai mo lu tuk hen lo puang tatlat mai soldier thar te chu rang thiang ber an training base chua san vek turin anon ti aman mo thlak em awang chon tu ma muang chan lo turani anon ti boka engia chan an hrelo tlang hle anu chon ba san lut ngal sap sapa honging chon lin khiaron aw lau mai
alin khi pona pan vata ma se ang ma soina huna omlo ambas lama chon le vatin wan telam chu thlir deuh wangwanga kan be sia nenge matak lo tok palta se ti sap ma se ngai thawak lo chon a thuvera na thilenga matak thleng turang hian thebokin arel ruan wam thei meulo ma se ge dan pel chia tia an power an suppress sak chuin phel chiain an ability an nei let veka chu chon rel rukal bing lutuk po thei hil tir vekin an rem po step khatina in up door bokani alin khi pon vessels rem apel toni chon kong khar panhina hon the chuin ring boka asailama chon lut vatin arinang nge chuan kong khar panhina chu hong the room pakhat library ni om taka chon lut hlolin ta chon mi pakhat wizard ni om tak hiamu ambas lama po soldier ho chon hlim kher mai ambaili chu phur berbera chon tang lein he hun hlimom tak hre reng nan hamoi taka present don chewani abikin miss molly tan o aronti molly chu lo ner suka midang tepon molly anlo tirwal thup mai ambaili pon tin kim don chang ni hian lungru ka thinlai kham tu leng tlei ti ri mangai mi nem te nam kanwam tinaron zai tran a thuno na thlen chuan lo zom supa hetia hlim taka hunan man lai mek hian medusa agent sinu khanan be salo be ve chia boka a ability mangchona mazona oma piang chu lunga chona ti changngal zel ngar tam tak chon lo be ve bok ma se om zia nei lo pakhat te ti khal vekin control room lam chu pan zela a thlen nu chon chabi pakhatila chuak zewin an system chu activate tamia mai lim taka hun mangmek soldier telama chon missile chaktak hiron thlok phei fuain an mu rol chon an chon na bas chu ron deng puak ta pop mai